Hranghlei chuan Pu Laia tawng hmangah chuan an val upa chu a thi tawh a ni tih a man thiam thuai a. Chutah zet chuan a thinrimna zepui chu a rawn thawk leh phut a, a thawh thumnaah Ṭial chhinga chu kawl kil tawp thlengin ka zawng ngei ang tih pahin a hachang chu a ṭhial leh ta rep rep mai a. Chu veleh Pu Laia chuan a lo thlek leh khiau a, Ralrel thawh thumna chu i kutah a awm e, ka nau. Mah reng reng se khawi khan pawh zawhin Ṭial chhinga chu zawng ta la kan zui zel nang che, a lo ti ve leh ta thuai a. An innuai tanna hmun Sialsih khaw ho lo zaupui vava an han chawlh khawm leh hnu chuan ral ho zinga a la dam te chu an han dap kual a. Hetah hian Raldenga kawi te zingah dam khaw chhuak thei awma lang mi panga lai an han rek chhuak a. Heng mite bakah hian thi tur chiang sa a ngaih mahse lo la thaw ve tawk tawk si. Mi pathum vel chu tha taka mut tirin an naute zinga thi leh hliam te pawh an khawm fai ta thuai a. Heng Raldenga hote hi an khawmite ngei hian thah law law an chak hle a, an rilru inpersan zet avang khan an chungah hian an lungawi hlei thei tlat lo. Mahse Hranghlei leh Pu Lai te chuan anni ho chu an dang hram hram a, mihringte hi kan dinhmun a zir hian hun harsa takin min bawhchhilh fo thin a, hei vang hian heng inkhawmite pawh hian inlal Raldenga leh Ṭialchhinga te kha an zui te pawh a nia nge. Tunah erawh an dinhmun an chiang tawk tawh a, an heti tawh chinah hi chuan an ngaihtuahna pawh a let tawh mahna le. Tuna chinah in lakah an hel zui a nih vaih erawh chuan in duh ang takin an chungah in che thei ang, tiin Pu Laia chuan an nunna chu zuh a, an khaw lama tir let leh turin a han ti a. Mahse heng mi panga te hian an khaw mite hnenah hian ngaihdam an dil ta tlat mai a, hetia ngaihdam an dil rual hian anmahni chu zui ve mai an duh thu an sawi ta zawk a. Chuta chinah chuan Hranghlei chuan an inkar thu chu thu tha zawk hmanga thelh mai a that thu a rawn sawi ve thuai a, chuta chinah chuan anni ho chu an inngaidam tlang ta a. An chuti takah chuan Raldenga kawi mi panga te chu an lawm hle a, chu an lawmna chuan an lama an tan tak zia a tihchian theih nan an nunna chhal meuhin thutiam an la ta hial a. Chuta chinah phei chuan Hranghlei te ho zui ta te pawh chuan lawm takin an dawngsawng zui thuai a, chu an inremna chuan an lalnu pawh a ti lawm hle dawn tih pawh a lang chiang ta viau a ni. Hliam nen, ruang nen inkawi buai hrep ngai an nih dawn avang chuan chu mizan chu chulvauah chuan riah mai an han rawt a. Heti lai hian Hranghlei hian an val upa van duai ta hlauh chu a la na hle a, a tir atanga an chhuah chhan lah hei ngei hi a nih avang hian hei hian a rilru a luah reng lo thei lo. Rang chhuah te, Pu Laia te leh Ralkawi te chuan an val upa avang hian Sialsih pasaltha Ṭialchhinga kha an zawng leh ngei dawn tih pawh Hranghlei chezia ah hian an man khiau tawh bawk a. Mahse Sialsih Lalnu leh a kawi te hian an rilru a luah ve reng avangin Hranghlei hian anni ho hi khawikhua emaw kaipui hmasak leh rih phawt a rawt mai an ring hle a. Mahse he an rin dan hi Hranghlei ral rel zui dan nen chuan a inpersan telh telh a, zan an han mut hma chuan Hranghlei ngei chuan Sialsih khua te hi hmun khatah an lalnu hovin kan han dah khawm rih anga, chu mi hnuah Ṭialchhinga chu a tlan hlat hmain kan um ang a rawn ti ta sup mai a. Chuta chinah chuan Pu Lai leh Rang Chua te, Raltawia te chuan Hranghlei ral rel chu phawk deuh hraiin an lo hnial deuh nial a, Mahse Hranghleia chuan anni ho chu a rawn en leh run a, Lusei hnamte phuba lam tura kan chet a ngai a, hei vang hian inthlah dah hman kan ni lo a ni ber e. Kil khata meite ve ve hian meipui a chhuah thei ngai a, chuvang chuan Lusei hnam phatsantu Ṭialchhinga hian Lusei hnamte zingah mahni hnam phatsan duhna thinlung a tuh zel hmain kan hmehmih thuai a ngai a ni, a rawn ti leh ta a. Chutah chiah chuan Pu Lai ho chuan an harh nghal hawk a, Hranghle sawi chu a dik zia an hriat mai piah lamah hun rei rial leh rih chu a pawi thui dan tur an man fiah ve ta chiah a ni. Mauzo Lalngurkhama chuan a tupa leh rang chu a te ho thangchin tur nitiam a pel ta hial chu a pawm zam thei ta ngang lo. Hranghle khan midangte hnenah zan tam riaka thang tur an nih loh thu sawi ngei mahse. A pu hnenah hi chuan a tum dan dik tak a hrilh chiang viau mai a, chu a thuhrilhah chuan ni sawm aia tam pawh a thang mai theih thu sawiin hun danglamin a bawh buai a nih lem loh chuan ni sawm aia hmaah pawh an rawn let mai a rin thu a sawi lawk diam a. Khatih lai khan Darchhingpui leh a nu leh a pi te erawh hmeichhia an ni bawk nen, an rilru a hreawm hlauvin an hnenah hian ni tam lua an thang a rin loh thu a sawi ve bawk a. Mahse tunah hian ni sawm chuang an thang tawh avangin Lalngurkhama ber chu a mang ang ru ve ta hial a. Hetih lai hian Dartleipui phei chu zantin a tap ru a tap ru tawh a. A taksa leh a thinlung zawng zawng a inngahna hrang hlei ber a awm loh chuan a pi leh pu te lah tar lam an ni tawh bawk nen, anni unau thum hian an ko an ti rit mai mai dawna a hriat avangin inthlahrun a na hle dawn tih hi a hre khiau mai si. A pi leh pu te, Hranghlei nu Chawngite erawh chuan mo enin an en thlap a, a naute ho pawh an tute ah an pawm hmiah a, Lalsi nihna nei lo mah se thisen khatin a hrin loh ni mah ilangin thinlungah chi inzawmna kan nihna hian kan chi a zawm zawk e tiin Lalngurkhama leh Lalnute hian anni unau za hi an tute en hmiah mai a. Mahse mi inthlahrung mi leh rilru tha Dartleipui ber hian Hranghlei a awm loh chuan anni unau hian an pu ko hi an tih rih ai chuan tiin vah vaih mai hi a thlang tlat thung a. Hei vang hian heti chen Hranghlei a thang ta si hian anni unau tan hian hun duhawm lo ber a hring chhuak dawnin a hre tlat tawh a ni. Lalngurkhama ngaihṭha zan tawh lo chuan a mualkil te a ko khawm thuai a, hetah hian khunkhan zeta thupui hi lak kaipuiin khai le. Engkima ka rorel min thlawp a, ka thu a chhia a ṭha min hriatpuitute in nih angin ka rilru zamzal zet tawh hi a chhan leh avang chu inbeng hriatah ka han thawt ta mai ang e. Ka tupa leh a ṭhiante liam ta hi ka ngaihtuahnaah an riak ta riau mai a, Hei vang hian naktuk lamah hi chuan anni zawng hian kan khaw tlangval te hi kan tir liam ve mai dawn em ni ang tih hi i han chai ho teh ang u, a han ti a. Mualkil te chuan an lalpa thupui lak kai chu an ngai pawimawh hle a. Hei vang hian a hma daih atanga an lo ngaihtuah ruk hle tawh an laltupa Hranghlei leh Rangchhuah te ho zawn hi an rel thlu hma hle mai a. Mahse a thawh khatnaah hi chuan a pachhuaka inkawi chhuak duah lovin pasal tha ram vasal deuh ho mi 20 ten han zawng deuh ta phawt se la. Anni hi ni thum an thang hnuah an la hmuh loh cheu chuan chu mi hnu lamah chuan a pachhuakin i thawk tawh ang u tiin an rel ta a. He an thurel hian Lalnu leh Hranghlei-nu te Dartleipui te chu a thlamuan ve ta deuh va, mahse anni ho hi chuan Hranghlei te ho hi dama an hmuh zawh an ring tawh lo hle a, hei vang hian an thla a muang tak tak thei tawh lo a ni. A tuk khua a han var ve leh chuan Mualkil te leh Lalpa Ngurkhama te chu an han inrawn khawm leh a, zan lama an thupui lak kai bawh zui tur hian he mi tuk hian zing firah Lal in chu Mualkil zawng zawng te chuan an mawi nghal hmar mai a. Chutih lai chuan an khua Mauzawl khawram vachal zual leh tlangval chinchang hre deuh chin mi 20 te pawh an hrilh lawk tawh angin hriamhrei nen an rawn lawi khawm nghal thuai a. Reilovah Lalngurkhama chuan anni ho chu Lal ina ko lut turin tlangau pa chu a han tir ta a. Anni hovin Lal in an rawn lawi takah chuan thupui pawh an sawi kai ta thuai a. Hetah hian mi 20 te hian an lalpain a koh chhan hi an lo rin lawk thil a nih avangin he mini la la hian chhuah hma pawh an duh viau reng a. Mahse Hranghlei te ho tlak luhna chin tak ngawpui hi an hriat mai loh avangin an lalpa hi rawn a ngai tiin zawhna pawh an ngah viau hlawm a. Hetih lai hian Lalngurkhama pawhin an zawhna te hi a hriat ang anga changin kan khawtlak lam ep mar lawi lam deuhah khuan an lut thla ta niin a lang a. Chung lai ngawpui hnuai ruam leh thlang deuh thleng in zuk hrut hmasa dawn nia. Zan thum riak faisa nen in rawn in ak chhuak turah ka ngai a, kan hetih lai hian in thawm erawh dim ulangin ral ho bia kal an nih miau avangin anni ho chu ral ho chan khan tha laiah an lo tap thei e. Kan khawram valh chin hi an pel ngei tih erawh a lang reng mai a, hei vang hian ngal tha chak zual kan han thlang chhuak ta cheu a ni e, a han ti a. Chutih lai chuan Mualkil te pawhin anni ho chu fimkhur tur leh an thlen chinah ram khawi lai mai pawh bih ngun hle turin an chah ve liam liam a. Hei hian an lal leh an Mualkil te hi an fimkhur hle a ni tih pawh a ti lang viau mai. Hrangleh te kha vak bo satliah an ni lova, a nihna takah phei chuan sapel tur anga chhuak tia tlang thang an ni mah zawk a. Khaka anmahniin an than tir dan pawh a ni reng a. Mahse tun tumah hian an val upa zawnga liam an nihna hi Lalngurkhama hian a sawi chhuah tak avangin anni mi 20 te phei hi chuan Hrangleh leh Rangchua leh Raltawia te hi an thi emaw an chet sual emaw hi an ring hauh lo. Hrangleh mi ze rorum zia leh a ral rel fin theih zia an chiang tawk a, chu mai piah lamah a luhlulna avang ngawt pawh chuan an val upa leh an khaw tlangval pakhat te hruai botute hi a hmuh hma zawngin kawlkil tawp thlen pawh a pawisa dawn lo tih hi an hre ru khiau mai a. Hei vang hian an zinga hotu chanchang ber Pu Thangsela phei chuan an lalpa chu a ngaihdan hrilhin, E khai lalpa, kan nava hian chuti maiin ral ho hi a rawn kirsan dawn lo niin a lang e. Tin, amah hrechiangtu ka nih angin a chet sual emaw a tlawm mai pawh hi ka ring lo tawp e. I tupa hi mi huaisen, ral hmaah leh sapui hmaah a tlan chhe ngai reng reng lo leh tlawm ngai eih lo a nihna hian kawlkil hial a thlen tir niin a lang mah e ka ti. A enga pawh chu ni sela a hnu kan han zui anga a tul leh in i tiam ni thum pawh hi bawhpelh rakin kan han thli thlai ta zawk ange tiin ni thum aia tam pawh thang se ngaihṭha taka lo nghak turin a han chah a. Hetah hian an hun tiam ni thum an bawhpelh pawha ngaihtuah lo tura Pu Selan a tih takah hi chuan Lalngurkhama leh a mualkil te hi an lawm ru hle a. Hei mai bakah Pu Selan a sawi ang tak hian Hranghlei te ho hian Kawlkil tia Lusei hovin an sawi hmun tak hi an thleng rak a nia nge tih rindan an neih phah ve ta riau mai a. Hei vang hian Lalngurkhama pawh a thaw veng huai a, i tih ang ang chu ni ta mai se a tha ang e. Ni e, ka tupa hian ral hu hi a tawh hma chuan a sapui kawlh kal nghut nghut ni te pawhin a lang hial a. Hei vang hian hlata khua chu in thlen ve rak te pawh a ngai mai awm asin. A rawn tih ve leh hnu chuan Pu Sela leh a naute ho chu thatho ruh ang reng zetin an inkawi chhuak ta a ni. Pu Sela leh a kawite liam lai chu Dartleipui zing buh deng lai chuan a en khiau va, anni ho hian a hmangaih ber leh a innghahna Hranghlei te ho chu an chin tal rawn hria se tiin a rilru chuan beiseina a nei thar ve leh hle a. Chutih lai chuan Hranghlei nu Chawngi pawh Dartleipui pui tur chuan an sumhmunah chuan a rawn lut ve thuai a. Hetia an nufa a an zing tin hna an han tan leh lai te hian Dartleipui chu a ngawi chawi em em tawh mai a. Chutia Dartleipui ngawi chawi em em mai chu Hranghlei nu chuan a chhan a hriat chian avangin a han tawng thlamuan ve bawk a. Mahse Dartleipui mittui tling piau mai a han hmuh meuh chuan hmeichhia ta na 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 chu an suk vawn lai chu an thlah tawp a, inkuah chungin an tap dun ta kerh kerh mai a. Chutia anni pahnih tap dun fap fap lai chu Lalnu rawn chhuak lawk lah chuan a rawn fin ve leh ta bawk nen. Taite, lo hawng tawh rawh, kan lung a ngui ta em a i, tia Lalnuin a han cham sap takah phei chuan Dartleipui phei chu a zawi vek thei hial mai a. Mahse chutia an tap thawm chu Lalngurkhama chuan a lo hria nge ni? Inchhung lama a mual kil te thawhsan zuk pah chuan a rawn chhuak nulh a, chutah a nupui fanau te an sum hmuna inkuah khawm chunga an lo tap kerh kerh mai a han hmu zet chu a hnuk a ulh ve deuh hial mai. A kut lianpui mai chuan Lalnu darah chuan a han vuan thuk a, a khaih khaih khaih, khati mai tur a ni lo ve, insum hram hram teh u khai. Kan khawpa Pu Sela sawi kha ka tlawm ta riau va, Taite hi mi huaisen a tih tawhah hniak khat pawh tawlh let ngai lo a nihna hi kan lo mangnghilh a ni mah e. Hei vang hian a duh a hmuh hma hi chu a kal zelin a lang a, mahse hei kan khawpa hote leh ramva chal tak tak te kan tir liam tawh a, anni khan an chin chu an rawn hre em em ang tiin a rawn tawng thlamuan ta sup sup a. Lalngurkhama hian beiseina a nei lian hle reng tawh a, a hma khan a ngaihtuahna a lo kawm danah a tupa hi a lo ring tawk lo tih te pawh Pu Sela'n a ngaihdan a rawn sawi hmang atang khan a inhre chhuak ve leh chauh mai a. Mahse tu leh fate na nana rin zawh an har duh ngai e tih a nih tlat avangin Lalngurkhaman a tupa a rinna a tla hniam thut mai kha a mawh hauh lo. Hranghlela a la naupangin engemaw chang chuan pasal tha rorum tak a ni chung hian a naupanna a la lang leh tlat thin reng a. Heng zawng zawng te avang hian Lalngurkhama tan chuan ngaihtuah zual pawh a awl viau awm e. Mahse an khawpa ah pawh pafing leh thil kal dan hre chin Pu Selan a tupa hi a rin zawh zia a rawn sawi tak atang khan Lalngurkhama beiseina hi a nung thar leh ta viau kha a nia. Hetah chiah hian a nupui fanaute hnenah pawh hian a tupa hi a lo let leh ngei dawn tih hi a sawi leh thei ta a ni. Sialsih Lalnu leh a khaw mite chuan Hranghle chu an ngai ropui tawh takzet tih hai rual a ni lo. An tawmkhawmna hmun, ngawpui hmun thelh nuam taka hliam nena an han awm mup mup mai chu Hranghle huaisen zar an zona ai a ni tih a hriat chian avangin Sialsih Lalnu hi a lawm ber tur a ni chiah reng a. He mi piah lamah nunau leh khawpa hote, tlangvalte lah in thi vek tawh tura an inngaih laia an hriat ngai loh pasal tha rawn lang ta tlat mai hi khuanu ruatah an ngai tlat bawk a. Hei vang hian Hranghleia chu zui hlen law law mai pawh an hnial hauh lo tih thu te chu an sawi kai hial hlawm a. Mahse Hranghleia te ang pasal tha rorum tak hi chuan kawi an neih diah duah ngai mang loh avangin he an ngaihtuahna hi Hranghleia hian a bengkhawn lutuk lem lo. An zinga hliam te pawh an lo harh leh tan a, he ngawpui hnuaiah hian zan hnih an riahna tur a nih ve leh tawh avangin an kal zel dan tur pawh rel fel a hun ta viau mai. Thimhlim hun thawven lai hun an han thlen chhoh leh lai chuan Lalnu chuan an mual kil te chu a han ko khawm a, hetah hian Hranghlei hi biak rawn a, ama khaw lamah an zavai hian inkawi thlen mai rawtpui an tum ru viau hlawm a. Mahse hetia an han thut khawm hnua amah Hranghleia ngei an han rawn takah chuan Hranghleia chuan anni ho chu fim zeta ti tihpuiin kei meuh hi zawng zui reng tlak em ka nih chu ni. Tunah pawh ralrel thu ka la phiar a, nangni ho hi inkhawpa hote kutah hian ka dah titih tawh hial cheu asin maw? a han ti a. Lalnu chuan Hranghleia chu a lo thlek let thuai a, I tih ang anga awm tur chu kan ni alawm. Mahse hei kan dinhmun i hmu a, nunau leh hmeichhia tar kum tam lam tawh te nen kan zingah mipa heti zat hi awm ve ta mahsela khawi lalkhua emaw chu kan belh tho tho a ngai dawn tih hi a lang reng si a, a han ti ve sap a. Chutih lai chuan Pu Laia pawhin Hranghleia chu a lo nawr ru ve sap a, Ka nau, Lalnu leh a kawite hian i pu belh an duh tlat hi a mawh hauh lo ve. Muang lovin Ṭialchhinga leh a kawite hi han zawng leh ta thuai ilangin chu mi hnu lamah chuan anni ho hi i khuaah kan kaipui mai an ngai a ni. He an ngenna che hi rem tih sak la, i pu thlazar hnuaiah chuan an thla a muang ngei ang, a han ti sap a. Hranghleia chuan Pu Laia chu rei vak lo a han sawipui sup sup a, hetah hian Pu Laia mevin a ngenpui ve tak tlat avang hian Hranghleia pawhin an khua Mauzawla kaipui diak mai chu a remti ve thei ta a. Chuta chinah chuan an zavai chuan Lalnu leh a kawite chu an lawm ta hle a, a bikin a tir lama a han biak pawh tak Pu Ngharmana leh an mualkilte chu an lawm zual hle a. He an thuchhuak an han puan zar hnuah phei hi chuan nunau leh hmeichhia te mai bakah pa ho te leh tlangval te chu an phur tlang hle a. Heti khawpa pasal tha rorum hring chhuaktu Mauzawl khua chu a nep dawn hauh lo tih lah an ngaihtuah pha ve khiau bawk nen Mauzawl kai hun tur chu an nghakhlel tlang ta hle mai a. Mahse hetia an thut khawm an ṭin dawn lamah hian Hranghleia chuan Lalnu chu a han melh phei leh run a, I zawmna hum zel tur hian ka duhsak a che. Kan khua Mauzawlah hian i nihna hi ka pu hian a ngai pawimawh ngei ang tih ka ring e. Marawh chu in duh hun takah kan khua Mauzawl kai tur hian hun ka ruahman a ngai dawnin a lang a, hei vang hian he ka ruahmanna hi min pawmpui theih chuan ka lawm viau ang le, a han ti a. Lalnu chuan Hranghei thusawi hmang chu a mak a ti deuh nge ni? I tih dan dan chu ka zawm ngei a ngai alawm. Eng ro nge lak ngai i tih chu min han hrilh ta phawt la, a han ti sep a. Chutah Hranghei chuan Lalnu chu a han en leh ran a, tih tur pawimawh tak kalsan mai theih hauh loh ka la nei a, chu chu hei hi a ni e ka pi. In khaw pasalṭha ṭial chhinga a la dam tlat mai hi ka en liam mai thei hlek lo mai a. Ani khan in nakin hun thlengin thil pawi a la thlen theih chu a chhap a, mahni hnampui Lusei hnam te laka helna chawk chhuak thei he mihring hi chuti maia kal liam tir hi ka thei ngang lo a ni. He mi chungchang hi ka lo ngaihtuah fel diam tawh a, kan chutih laiin nangin ka pu belh i duh tlat si avang hian ruahmanna dang ka siam leh ta a ni. Hei, thian ral tawi ho hian kan khua Mauzawl chu in lo han kai ang a, chutih chhungin keiin Ṭiahchhinga hnu chu ka han chhui ta nge, a han ti a. Chu ve leh Lalnu leh a mualkil te chu an phawk ta hle a, an pasalṭha Ṭialchhinga kha chu a tlan hlat hle an rin tawh nen. Hetianga Hranghleia'n um zel a la duh deuh tlat mai hi mak an ti viau mai a. Mahse hei hian Hranghleia chu a tumah a chian zia te, an nakin hun tur nen lam a dawnpui zia te a lan chian tir em avangin Lalnu leh an mualkil te hi an lawm ta em em a. Hranghleia ruahman an han sawi ho leh hnu chuan rual tlang takin an zinga pasalṭha pakhat Raltawia'n an khua a kaipui ang tihah chuan an tlu tlang ta a. Hetih lai hian Raltawia hian Hranghlei hi let san hreh viau mah se a ban hliam kha a chetpui hlei theih rih loh avangin Hranghlei pawhin an khaw lamah lo chawl thuai se a duh tih chu a hrethiam ve khiau mai a. Hei vang hian Hranghlei ral rel dan hi a zawm thu a sawi ve leh hnuah Lalnu pawh a hlim leh ta viau va. Mahse Sialkawn tlangval te chuan Hranghlei chu zui zel a, thapui han lakpui an duh thu an rawn sawi ve leh ta tlat mai a. Mahse hei hi chu Hranghlei chuan a rem dawn loh thu rawn sawi lehin inzingah inkhawram chin leh khawchhak lam hre deuh tur Hrima hi ka han hruai ang a, nangni erawhin in Lalnu leh inchhungte hi kan khawthlenga in ven a ngai a ni. Kawngah sapui hu ai tawh leh chet sual palh theih a nih avangin hei bak baka min puih theihna hun tangkai a awm lo ve, a tih takah chuan anni ho pawh chuan Hranghlei rel dan chu an pawm ve leh ta a ni. Chu mi tuk Varṭianah chuan Sialsih Lalnu leh a kawite chu Raltawia hona hnuaiah an han chhuak ta a. Raltawia hnenah hian Hranghlei hian an khawkhan chu a hnai thei ang bera zawhpui turin a chah diam a, hetih rual hian kalkawnga an riahna ah reng reng mipa hote chu muhil ve mai mai lo turin a fuih ngun hle bawk a. Hranghlei hian Sialsih khawnu naute leh Mualkil tarlam tawh takte hi a ngaihtuah hle a, hei vang hian ven ngun an ngaihzia a chah ngun a ni ber a. A bikin sapui an tawh mawlh a hlau hle a, hei vang hian ama silai tih loh Sialsih khawho silai an man sak zawng zawng pawh a ken fai tir vek mai a. An hetih chinah chuan Sialsih tlangval chet la thei an awm ve nual bawk nen. Liam tuarte lah buaipui ngai lo tura ngaih an nih tawh avangin an zangkhai ta phian a. Hetih lai hian heng hote hian silai fung nga lai an ken tawh avang hian him taka mau zawl kai pawh an tum hle a, hei vang hian Hranghlei te ho pawh an thla a muang tawk ta. Raltawia pawhin Hranghlei a chah ang ngeiin khan a hre par par bawk a, he mini hian an thleng thui viau reng a. Mahse kawngah hian zan hnih aia rei mah an riah dawn avangin Raltawia chuan Ramthei leh Bahra te ei theih ang ang ban khawm pah zel turin a thiante chu a hrilh ngun viau a ni. Hranghlei leh a kawi bil rang chu a pu lai leh Hrima ten Sialsih khaw ram tawh an han thlen lai chuan khua pawh a tlai raih tawh a. Hetih lai hian Sialsih khaw ram tawhah hian mihring hnu ni hnih kal ta vel ami a lo awm nual a, mahse chung hnu te chuan khawdai chhim lam khan a pan zui leh ta tlat mai a. Heta chinah hi chuan Hranghlei meuh pawh a ngaihtuahna a buai ve ta hle a, Ṭialchhinga khan an lal Raldenga kha phatsanin helamah hian a kaisan ta mai em ni ang tih chu a ngaihtuahna luahtu a ni nghal chat mai a. He a ngaihruatna hi Hrima chuan a dika a rin thu a rawn sawi ve leh a, heta chinah hi chuan Hranghlei chuan Ṭialchhinga ze ṭha lo zet chu a hre chiang ta viau mai a. A lo rin danah chuan Ṭialchhinga leh a kawite hian an lal Raldenga leh a kawite kha an rawn zawng ang a, an khawram chinah an intawh mai a beisei kha a ni a. Mahse hetia chhim lam an pan takah hi chuan eng thu dang mah lang leh chuang awm lovin Ṭialchhinga hian an lal Raldenga hi a phatsan ta tih a lang thei reng mai a. Chuti a nih chuan Ṭilchhinga hian kawi a ngah em ni ang tih te chu an han ngaihtuah tlang leh a. Hetah hian an ngaihruatna ang hi thudik niin a lang ta telh telh mai a. Chu chu Hrima tawngka atang chuan a chiang zui ta riau mai bawk nen, kan Lalnu zui ve duh ta lo, kan khawmite kha Ṭialchhinga hian a kawi hrang ta niin ka hre viau ve ka ti. Kan lo beisei ang a nih lohna lah hei a lang chu a ni ta mai a. He a chet dan hian tun hma a nih zia ka lo hriat dan pawh a zui chiah e. A enga pawh chu ni se, hetia Raldenga nena an inkawi hrang nia a lang tlat hi enge a chhan ni ang tih hi ka hriatthiam thil piah lam a ni e. Kha chen an inzui a, tunah hetiang hian an peng hrang ta nia a lang ta riau hi ka ngaihruatna hian a hre pha ta lo tawp mai e, a han ti a. Pu Laia chuan Hranghleia kun deuh run lai chu a han melh zauh a, Kan nauva sawi ang khan kei pawhin anni pahnih an inkawi hranna chhan tur awm ang hi ka ngaihtuah ngial pawhin ka hre lo a sa zawng a ni e. Anni lah tiang hi an chhim khanah an per fal nalh ta mai si a, an hnu lah mi tam tak an ni lo tih lah a lang reng a, an heti takah chuan anni pahnih hi an thulak a rual ta lo em mawn dawn chu a han ti ve sap a. Hranghleih chuan Pu Lai leh Hrima te chu a rawn thlek tawn leh zauh va, a eng dang a ni lo ve. An khawlo zaupui an rawn luh lai khan keini ho hi kan phe liam daih tawhah ngaiin an ngaih kha a tha hle mai a. Kha vang khan thuang hniah an inthen a, an naute ho chu an rawn zawng a nih kha. Keini kan pil hla hle tawhah an ngaih miau si chuan khu atanga nunau tlan chhuak ta te leh an lalfamo te ngaihtuah zui kha a na dawn hle a, chung ho ngaihtuah pawl chu an insiam ta ngei ang le. Ṭialchhinga a rawn lan ve tak lovah khan hei hi ka ngaihtuahna a ni sa tawh a, Ṭialchhinga chuan nunau ho zawng pawl chu a ho ngei a ni. Mah reng reng se, an Lalpa Raldenga a rawn zawng zui duh ta hauh lo hi chu Raldenga ze tha lo tak a lanna chu a ni ta tho mai. A rawn tih ve leh hnu chuan chhimkhan lama liam chu a rawn zui ta a. Hetah chiah hian Hranghleih rilru chak zetin a duh tawka a rilru a han sawr leh ta chiah hian Thialchhinga mizia pawh a zui chiah mai a, hetih rual hian Raldenga te ho rawn tla fal nawlh pawh kha a chhan tak a ti lang chiang viau mai. Mahse an Lalpa Raldenga a phatsan ta kher hi Hranghlei meuh pawhin rindan mumal a nei hlei thei lo. A mizia chu eng pawh chu lo ni se, tun ang hun tawhah an Lal a phatsan hi chu mihring dawrrawm tak a nih zia tichiangtu a ni e, tih bak chu Hranghlei ngei pawh hian sawi tur a hre tawh bik lo a ni. Khawrawn thim ruai tawh pawh chu pawisa hlek lovin Hranghleia chu a kal hmiah hmiah reng mai a. A tirah khan a beisei danah khan rang takin Raldenga leh a kawite kha Ṭialchhinga te hian an rawn zawn a beisei tawh tehlul nen an pil hlen hmak mai hi a thin a rim zual phah hle mai a. Khatah khan an nin Raldenga te zawnga Ṭialchhinga te rawn lut thla tur kha lo chan a tum ran ran laiin hetiang hian zawn zui an ngai ta tlat mai hi amah tingawl tawt zualtu pawh a ni ta chiah mai. Zan rei dawn thlenga an han kal takah chuan a ṭhiante chu a han thlek vut a, Khai le, kan tha a ngawi ṭan ve tawh awm a, i han chawl ta hlek ang u hmiang, a ti zawi leh ta sup a, mut chawlh a han rawt ta a. Hetih lai hian Pu Lai leh Rang chu te phei chu an hah tawh hle a, mahse Hranghleia khawsa zia hi a tih deuh nghut tawh avangin a tih ang anga awm mai hi an tum law law tawp tawh mai a. Hei vang hian zan thim pawh sawi lova hetia a kal tlang ngheuh ngheuh mai pawh hi an zui ta hram zel a ni. Chu mi tuk van var tir atanga an han chhuah leh hnua nilenga an han kal leh pawh chuan Ṭialchhinga leh a kawite hnu chuan chhimchhak lam a pan ding ngat ngat mai a. Chutah meuh zawng Hranghleia chuan Ṭialchhinga thil tih dan chu a haw zual hle a, kan mi dawrrawm pa chuan tum dan fel tak a nei a ni. Nau rual chawfak hun awm vela ruam kan luhna lai vel atang khan hmeichhia tuten emaw an fin a, chuta tang chuan hetiang hian an inzui ho ta zel a nih hi, a rawn ti zawi ta sup mai a. Chu veleh Pu Laia te ho chu an meng phawk ta hle a, Hranghleia hnuchhui danah chuan hmeichhia te an hruai tih thu leh anni hmeichhe hovin an rawn finna chin nen lam a rinhriat theih dan chu mak hi an ti em em mai a. Mahse chutia an phawk hru lai chuan Hranghleih vek chu a hma aia zawi zawkin a rawn tawng leh sup a. Khulai ruama an kal khan sir perh kar velah khuan Hmeichhe samzai a kai tlat mai a, kha vang khan a chiang a ni. Tialchhinga hian khawchhak kai a tum ngei a, kan heti takah chuan chhak khuaah meuh zawng zawn hmuh an har tawh mai thei e, a rawn ti leh ta a. Chuta chinah chuan Pu Lai te ho phawk hru mai pawh chu an rawn pangngai ve leh ta deuh va. Mahse Hranghlei fing lutuk leh a hnuchhui lai leh anni ho chet hmang a inrem dik ta thin lutuk mawlh chu an mak tih a tling lo thei lo. Mahse khawchhakah Tialchhinga chu a kai dawn ngei tih a lang tawh a. Chuti a nih chuan an tan a hmawr bawkna an hnaih tawh a a lan laiin buaina lian zawk a thleng thei ta reng mai. Hetih lai hian eng hunah pawh tawk ta mah se ral lukhai thiam pa Hranghleia an nei a, hei hian khawikhaw pasal tha mah hlauh lohna anmahniah a tuh ngheh tlat tawh avangin Tialchhinga hi mual daih chhung um an tum ruh ta hle hlawm mai a ni. Sialsih khua an chhuahsan atanga an ihnihna a ni ta. Pasal tha rual tih takah an kal chak bawk a, an thlen chin pawh a thui viau tawh mai. Kalkawnga Lusei khaw thenkhatah inthup deuh hlek chungin an lut leh zauh thin a, a changin pawi khua an pawh zauh chang lah a awm bawk a. Heng khua a reng reng hian an hming leh an kal chhan te chu an thup thiam viau mai. Heti chung hian an hma ni hnih khat liam tawhah Lusei pasal tha rual leh hmeichhia ten an khua an kai leh kai loh te zawtin heng an kaina khua reng reng hian an beng an singul viau thin a. Mahse mak tak maiin heng an kaina khua te hian chutiang awm mi an hmuh loh thu leh an khuaah chutiang mikhual an lawi loh thu an lo sawi deuh zel mai a. Heta chinah phei hi chuan Hranghleia chu a ngawi tawt tawh hle a. Tialchhinga fin kherek chet lak dan teh hrep hian ral lukhai thiam pa thin hi a ti so belh belh tawh hle a. Hetih lai hian an kaina khuaah reng reng lah he Lusei tlangval lian zet mai Hranghlei hian en bik a hlawh fo thin a. Khaw thenkhat tlangval te phei chuan Zawlbuka a riak pawh an buan ngam lo hial mai a. Hranghlei erawh a fing tawk a, an lo buanna khuaah reng reng hian a hming leh amah hi chhui zui a nih loh nan chhungkhaw thenkhat buan chakte lakah chuan a len ang aiin a inthlah zui hnuang zel mai a. Hei vang hian a nihna leh a hming dik tak hriat tuma chhui zui pawh a hlawh lo phah deuh ta reng a ni. A ni thumna tura an rih hnuhnun berna khua Bertlang an han chhuahsan leh lai chuan khawchhak khan an zawh ngil ta deuh va. Hetih lai hian an thlen chin chak ta em em mai hi Pu Laia phei chuan Trio kan thleng mai dawn e ka ti. Lusei khua tlangdunga awm te lah kan bih hmaih lo viauin a lang reng mai a, heti chunga tial chhinga a la biru rei thei riau hi zawng thil mak tak a tling tawh e, a ti chhuak hial tawh a. Hranghlei chuan Pu Laia chu a han thlek nghal vut a, Mualin a daih chhung chu kan um reng reng ang chu. A thlen chin chinah a tawmpil nghal zel tih hi a lang reng mai a, hei vang hian amah umin kan thawk dawn tih hi a ring lawk ngei e tih a lang reng e, a han ti a. Chutih lai chuan Hrima leh Rangchua te pawh chuan Tialchhinga khawsak dan chu mak an tih ve deuh tawh thu an lo sawi ve nasa hle a. Mahse Hranghle ber a beidawng duh hauh lo hian anni ho hi a ti phur ang reng viau thung a. Hranghlei a ngaihdanah chuan Tialchhinga hian Lusei khaw tam zawk pawh hi luh pawh duh lovin ngawpui ril lamah a kawi te hi a hruai kual thin a ni tih hi a ni. Tunah hian an lal ral denga a phatsan tawh a, heti ni lo se an intiamna hmun an khawram tawhah khan inhmu leh tur an nih laia an inhmuh tak loh avang khan ral denga zawng khan an khaw lo zaupui lam kha a rawn lut thla leh ngei ang. Kha ngei kha Hranghlei pawhin a lo nghah kha a ni chiah a, mahse hetiang hian ral denga leh a kawi te chu zawng zui lovin chhimchhakah a kawi bil te nen an liamsan ta hmiah mai a ni a. Hetah chiah hian Raldenga kha a lo la damin a rawn um ve leh thei tih leh Hranghlei te ho hian an rawn um leh thei tih hi a ngaihtuah pha reng mai a. Heti a nih chuan hmelma pahnih a insiam ta a. Hei vang hian fimkhur luat awm lovin a chet danah a inthup ta ngat ngat hle niin a lang reng tawh a ni. Chu mitlai lamah chuan hmun pakhatah riahhmun an han sual a, hetah hian Hranghlei hian Lusei khua khawi dang mah kai tawh rih loh a duh thu a sawi ta a. Chutia a ngaihdan a rawn sawi leh takah chuan Pu Laia leh midangte chuan. An hnuchhui fak tur lah a awm der si lo. Khua kan kai zeuh zeuh loh zawngin an chin kan hre har lua zawk lawng maw? tiin an ngaihtuahna te chu an han sawi ve bawk a. Mahse Hranghlei chuan khua an chin hria tu lem mah kan tawng chuang lo va, hei vang hian chhawkhaw khan lam kawk zawng zel hian an hnu hi i zawng zawk teh ang u khai a tih leh tak tlat avangin Hranghlei rel anga kal leh chin chu an ti tlu tlang ta a. Mahse an thlen chin hi a ram ril tawh hle a, hei vang hian sapui hu rim lah chu englai pawhin hriat tur a awm mai emaw tih turin sapui rim ti deuh ngher nghur te chu an riah hmunah te chuan a nam chuk reng mai a. Hei vang hian Pu Laia phei chu helai an tlak luh hma daih atang tawh hian a fimkhur tawh hle a, chu a mizia chuan Rangchua leh Hrima te awm pawh a ti nuam viau tawh lo. An riahhmun sual lehna luite kam thing upa tak tak din ngir khupna kar, lungpui insir khep khupna karah chuan meipui an han chhep a. Chutah an luhna khaw thenkhat-a an thlen inten faisa an bawk sak te chu mautheiah an han her ngawrh nghar bawrh bawrh a. Hetih lai hian khualah chu a thim chiang tawhin a hmania an kal kawnga Pu Laian kuhsi a vuak hlum rep chu hemin meh dang veh tura kal chhuak leh pawh an awm lem lo va. Hranghleia chuan a thiante zanriah buaipui mawlh mawlh lai chu a han thlek vut a, Ani kha kan chhuah hlen mai zawngin Sialsih Lalnu leh a kawite tan khan thil pawi a la thleng leh ngei ang. Chu a chhapah Lusei lal thenkhat te a dawi lungawi anga, chuti a nih chuan hmar khua ral a lian anga khaw tam zawkin an tuar mai dah ange. A chet duh danah hei hi a lang riau va, a fin kherek hi Lusei lal tam tak ten an chelh dawnin a lang lo riau a ni ber e, a han ti sup a. Chutah zet chuan Pu Laia chuan Hranghlei chuan Tial chhinga dam reng chu hnawk a tih zia a lo ngaihtuah leh vang vang a, hei hian Tial chhinga chu thah thuai duhna pawh amahah a tuh nghet ve hle tawh a. Chutah Hranghleia chu a han en let ve kar a, A dik e, ka nau. Ka lo ngaihdanah chuan Tialchhinga lakah hian Valupa Khiangbawnga phuba chauh kan lam dawn lo va, Lusei hote phuba ngei hi kan lam dawn a ni zawmah e. Ani kha Raldenga fuih pawrhtu, a mei zanghlap kai hmasa bertu pawh a niin a lang reng a, Kha avanga Raldenga leh a nute hial an inhre thu ta mai te kha a pawi lua tih bak sawi tur a awm lo ve, a rawn ti ve leh sap a. Reilova zanriah chu an han peih a, Hrima leh Rangchua te chuan Hnahthiala Mautheia her hmin ngei buhchang rum thil thah mai chu an han bun chhuak hmui ta hak mai a. Chutah patling rual rilṭam ti takah hmanhmawh takin Kusi bawp hem hmin te chu an chawkhawrh hai kuak lai takah chuan an han ṭhet a, chumi hnuah Lusei pa savun a keh ngai lo ve tih rilru pu ranin ei turin an han kil ta laih a. Mahse bar hnih khat an bar hman awr awm e tih awm velah chuan an thlang mai, an riahhmun luan hualtu luite dam zet mai chu a rawn ri bur a, Chutih rual chiah chuan lui lung khawkri hlawk hlawk thawmin a rawn zui ta zat mai a. Chu veleh Hranghlei chuan kei pawhin zanriah ka ia, nang pawhin i pumhnawh puar la kal leh ta teh khai a tih sup hnuah a hma zawna chawtlang lian fe mai chu vanva dak mevin ngaihthat hmel zetin a han hmawm leh ta hmaih mai a. Mahse chutia inzah tawn taka inthen tura a duh thu a sawi pawh chu an thlang lama lui te chak ai rawn khawrh chho mek tu chuan a ngai pawimawh lua lo nge ni? A hma aia hnaia lui te lung te chu a rawn thawk ri leh ta bawrh bawrh a. Chu mi rual deuh thaw chuan lui te kamah chuan a rawn per kai zui zat tih hai rual lovin lui te kama thingtuai hnah leh ramhrui zam te chu a rawn su ri chho ta set set mai a. Chutah zet zawng Hranghlei chuan a chawhmawm lai khah chilh hmak khawp a, Kusi dar ti hmui tui zet mai a hmawm liam leh chiah lai thial nuau nuau chung chuan thawm awmna lam chu a han thlek thla leh zuk a. A eng aiah nge maw min han nek deuh tah chu ni? tih leh a bul maia a silai ban chu rualin hniam zetah thim thla muk khawpa kun chungin thawm awmna lam chu a veh thla ta chu a ni ta nghal mai a. Chutih lai chuan Pu Laia leh midangte pawh chuan an chaw bar lai, an kut vela la kai liai luai chung chuan an thal ngul kuai chung chuan an rawn zui ve thuai a. Chuta tanga rei lovah Hranghlei silai puak dap thawm chu an hre ta a. Mahse Hranghlei silai zen zit sen tlat leh a ri nep riau leh a thum mah mah kha thil duhawm tak a ni tlat lo. Hai rual lovin Hranghlei silai chu a phawng a, chu chuan a bitumpa chu a zuk chhaih kawlh ta em em mai dawn tih chu Pu Lai leh Rangchua leh Hrimate chuan an hai ta hauh lo. Hranghlei silai phawng ri a tham ral mai mai rual chuan Vawmpui thankin thi awrh chuan bu lup lup khawpa chakin a rawn nuai chho ta mai a, Chutah zet zawng Pu Laia te pathum chu chak mang khengin an tlan let chho thuai a, an riah hmun an thlen chhoh ve leh chuan an thlang mai a, an meipui engin a en phak chin chiah vel a, vawmpui thi awrh rawn phe dum chho zut zut chu kah tumin an thal chuan an tin nghal ran mai a.